Awle, tunah Celebrity Exhibition Match kan hmu dawn. Tu dang a ni lo, Rala Kawn leh Drew Pachuau Tale of the Tape kan hmu dawn. Ani hi Light Heavyweight bout tho tur a ni a. Rala hi naupang zawka kum 24 a ni a, Drew Pachuau kum 33. Tin, Rala hi ke 79 a ni a, rit zawk a, Drew hi ke 75 leh point kua a ni. Tin, Rala hi fit nga leh inchi riat a ni a, Drew hi fit nga leh inchi sarih a ni a. Tin, an hlam sei zawng hi Rala hi a sei zawk a, centimeter 73 a ni a, Drew Pachuau hi 71 a ni a. Tin, Zayan-ah hian Cheitang khan hei hi eng boxing record ah mah a kal dawn lo a, exhibition match tur a ni dawn a ni. Chu chu Zayana mipui rawn kal khawm tam zawk pawhin a rawn kal khawm chhan niin ka hria. Zayana kan celebrity exhibition match tur hi a hmuhnawm dawn. Tin, an kawmna khan Ralakawn hian entity-a in pahniha hanin nuai tur ringawt nge mawle in nih leh an tih khan Rala khian social media kal thlengin min lo cho a ti tain ka hria. Joe khi an cho viau aniang. A pui dawn khawp mai a zanin chu. Cho loh thu awm hlein em tiraw Zam, mipa leh mipa te chu. NBE Tata Motors Class of the Stars 2025 Exhibition bout-a referee leh judge turte heng mite hi an ni. Judge number one, Chong Hming Muana, Judge number two, Lalchhan Hivan Hamte, Judge number three, George Lalsangzela, Referee, Malsawm Sanga. NBE Tata Motors Class of the Stars 2025 Exhibition Bout tuna ramp a lo chhuak tur hi Kulikawn boxer mipuite u Drew! Kulikawn boxer aw boxer an tawh tunah chuan entertainer an tawh lo boxer an tawh Drew Pachuau Maste amah Maste ngei ha a ni Maste kutah kan hlan chho ang. Aw Drew a chhum zingah a rawn lang a. Drew hi A rawn che a rawn che rum ra khawp mai khi Drew khi a rawn ko bawi khawp mai. Aw Drew hi insawi hmang te chuanin eng emaw in chak ngei ngei tur a inti kha ania hemi te pahnih in tek chan tur hi kan hriat chak awm kha ania. Aw a rawn luh dan vel pawh khi a dik khawp mai a Drew hi. Mahse luh dan chu hi zir ang tih chu a awm ang reng khawp mai. A stage name hi Rala. Aw. A rawn phur thak khawp mai. Aw. Rala. A thin a rim lutuk, a thin a rim lutuk ki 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 e e e kha kha man bet ro man bet ro man bet ro Rala kha. Aw aw. A va han dik teh lul em a style na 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 khi chu. Silai leh chempui nen he game hi chu maw a rap thlak lo hle. Mahse la khi tikhawp a rawn pa si hi gam si la dawlh ang tih chu a awm ang. Rala khan an va hnem hmasa a ni. Niminah khan press conference naah khan Saita ang khan Rala hian tian an tia nek phu tumin ka pan anga ka hnek mar tha ang. Hi tawh rawh. An ti dawn lo ni zan an hlan tha deuh. Chawng hi tawngtai lo ni an lo nei tawh reng te hi lo ni bo maw ni hi. Ni hi. Oho oho le kan hmuh chak ber chu kan hmu dawn ta aw. Jab. Rala kan va pe phei nghal a. Eo. Pe dak nghal chiah mai. E. Eu. Eu. E e e. Drew a kha. Comment ngaihna pawh ka hre lo comment en na ku ku rin ai tak chuanin. Eu. A va vai kual ve Drew khan. A vai kual puk puk khawp mai. Eu eu eu. Lo in dang mai mai mahse ngah mah ngai lo. An va han vai chhuak nghal tam bial. An phur viau. Drew khu a tukhum a rawn pawr leh chhawk thin. Aw. Aw ral a tang ve ta tak tak e. Rang a la rawn tang aw. Ehe ehe ehe. Aw. Thei thei khawp mai. Drew hian a nawr na zawk a maw. Ew. Aw. Ehe. Ew e. Wrestling te pawh tel deuhin ka hria. E. Stop tih vel mai mai nga tan man ngai lo an inhnek tawh lo tunah khu chuan an tih dan khu. An inthu rual ang an bei a, an bei thut mai nga tiraw. An inhnial hrep ang tih hlawm a ni khun incho dan khu chu. Eh an thaw halh halh tawh mai, an vei chhuak tam bawk a ni. A awm ve tho mai. Rala hi a style hrim hrim khu chu a nalh a nalh. Eh Juan na ti lo lutuk. Ew a vai kual. A va dik ve. Hemi te ka beisei aiin an khel a dik tlat mai. An khel thei tlat. Rala khi inkhel thang a nihna hi a lang e. Jua a combination a rawn fuh. Ehe seh tum. Suat ilo khan. A va chhiat khum a ni. A va chhiat. Tin an rawn khel tlat hemi te pahnih. Rala one two in rawn bul rawn tan a. Jua a vai hlei thei khawp mai. Fitness a tha a ni. Rala hian one two in a zir a. Jua hian one two three in a zir thung a. A thina kha Rala pawn a dawng char char ang tih chu hlauhawm khawp mai. A hnawk duh tawh khawp mai. Chauh tawh chuan hnek hnawk tawh chhak chhak mai hi awl tawh tak e e. A khup te pawh tel lo maw tunah khan. A khai zauh in ka hria. Mahni tih tawh lam vek vek ti vak chi ve ve nia hemi te pahnih hi an entum tlak khawp mai. Kan entertainer te zingah a tha ber ve ve. Mizo zingah chuan a tha ber te zing a mi tih la kan sawi sual lovang. In pan leh a ral hi a dul zawk deuh em aw a dul hmasa zawk deuh em aw te ka ti aw ring kil an han in dang bet ve ngei a mahse rala khan an in dan beh tir rei duh lo an zual ko leh tep tawh ang an ha deuh pawn an zual ko niin ka hria. Hi rawn hmang uar khawp mai sawi tak ang khan jab hi Inkhel ngai lo tan chuan i tha tak a ni. In pan leh a. Aw aw a hawi sawk sawk mai a hawi sawk sawk mai. E. E Drew pawh hawi ve sawk tho. A chil a per sawk ang hian Drew kha tunah khan. Aw. Aw insuak tawn miah miah mai. Aw. Awhaw awhaw. E kai round hnihna beisei phak bak a ni. Aw kha Drew khan a ke kha khai alawm. In kung fu pawh chak a ni. Boxing an khelh zawhah hianin in kung fu a incho leh zel a. Tunah hian boxing record a chuang lo tur ro ro tu tuar chhel chhel an ti niang. An record an rawn theh luh kha a inthlau lo khawp mai a. Ral hian pro fight a hmunah a en tawh tih a nia Rala record kha. Drew hi chu Muhammad Ali inkhel a en tawh tih vel tluk tawk khawp mai hemi te pahnih chu. Aw. Drew khian. Drew hi technique eng eng emaw a hria a ni. Aw. Boxing zirna bu a nei pawh a ni maithei. Aw. Boxing zirna bu Mizo tawnga lehlin Aw. ang chi a kha. Actor ve ve an ni bawk a. Sap ho tih dan vel han zir pawh an zir ang khawp mai. Aw. Aw aw. Drew khian Drew khian tournament te khian An hrilh tha aniang. Mahse a chau ve tawh a ni khi. An chau tan. Aw an tha chu tam tawh lo a ni. A fit zawk zawk an chak ang tiang vel a ni khawp mai. Guard tih vel chu awm thei thei tawh lo. Aw awm tawh lo. An kut a chhung thla zar tawh mai tawh lo. Round thum mai chu Rala hian a rawn khel tha zawkin ka hria. Aw. Aw. E. A mouth guard a thial sak sak tawh mai. Jupa chu. An thla tliak khelh tawh a ni. Round cha che sin a ti a, ral a lah fimkhur thulh chuang miah loin a pan phei a. An tak takin an khel thei dun ang reng khawp mai. A hma kan lo hmuh tawh pap. Aw ral an a nawr dak awr awr mai. A nawrin a niin in nawr tawh. Drew khian a zirlai bung thumna a guard-a kha theihnghilh leh daih tawh a, bung lina angin a khel daih tawh. Aw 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 eheu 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 a va han pui comment ngaihna awm lo khi chu comment ngaihna awm lo en tawp chi eheu eheu a rap thlak lutuk aw Zoram mipui chungah hian e engati e hun tawp e hun tawp a a la chhu zauh mai chuan. Lukham, lukham lo keng ila aw an ti dang che tunah khi chuan. Kan naupan lai lai king khaini kan barh lui a, an rui phei ang deuh tawh a ning ka hria. A, a hmuhnawm. A pui miah Kha kha miah. mipui te hian kan beisei a ni. A va Kan han beisei ang ngei min hmuh tir round thumna ah khan. Aw, a pui asin aw khi khi. Inven tih vel khi eng atan mah an ti tawh lo. Chho tan a last round ah. A then ral an te then Ju an tia. Ju an a fans te an fuih ve vel a maw. An rilru hi chuan han inhnek thluk tawp khun duh a. Rilruina a tum ang hi taksa in tin tawh lo thin a, vahthlak zawk a. Duh lo pui an va hnek khan an rilru chuan inhnek ṭhelh hun duh bik lo. An duh ang pawn an inhnek bik lo ve em a, dem tur a ni lo mipui te pawn kan hriat thiam a ngai lutuk a ni. A kut tum a a sir zawng hi a rawn chhoh tawh a ni. Chu hi tir an khel vak kha a lang deuh a maw ni aw. Inkuah hi chu bung sawmna vel daih nia. E body shot ral a mawi a taksa an hnek sak body shot chuan a khabe ah aw a mawi khawp mai kha chu kha chu a zir a zir tih a ngai chiah riau mai a ngai chiah a peih tawh lo lutuk ru khu maw hmel ah khuan body shot nia chuan overhand right a rawn chum phei leh zauh zauh a mawi thin ve ral ah khi a fim zawk tlat mai aw a fim zawk Rui chu tir lampang ah khan a vai hnem lutuk a an va han chau tawh ve. E e. E ti hram hram rawh ka ring zan inah hian. Aw e lehlam hawiin a lo nawr dak a Drew pawn eiss ring kar atang te an hnek vel a maw. Hnek nat chu har ve tawh khawp a nia ring kar atang. E. Rala khuan a la ti hram hram thei zawk a. Ti hram hram thei tlat Rala khian maw. Tin cho tawh chuan boxing dawp te rit deuh mai nia, rit deuh mai nia. Aw. Guess. Hun a zo tep, hun a zo tep. Knockout kan hmu dawn lo tlat mai he bout ah hian. In hmu dawn lo tlat. An khel thei khawp mai. Oho oho. Oho a ke ai khir ami. Chu kha tu khan a ke ai khir niin ka hria. Lehlam hawi chung pawn rala khuan lo pe dak ve leh awr zel tho a. A va han pui miah miah ve. Chauh chang ni te awm thin mahse aw hun a tawp ta, hun a tawp ta. Hun pek belh an khel dawn lo mi hemi te hi extra time han awm sela ka van ti ve. Jersey inthleng an kha thei si lo khu gam sil an inthleng dawn. An gam sil an va han chau dun e. Ti chuan an cho tawh lo chiang tur ngawt ang a tiraw. An khel nawn tawh lo ang. A va han tak a va han hmuh nawm miah miah ve. Chu khan dak awr awr thin a, an lo pe dak ve leh zel tho a. Mizo pa in cho tak tak hi an ni pahnih chuan cho. Mizo pa in cho tak tak hi body shot body shot overhand right khi khetiang bawk hi khi hi rala khian Chiang thin khawp mai. A kawt sen khi khi an hrilh tha a nih ka ring a maw. A chiang thei khawp mai. Thakin in hman thiam hlei deuh hlek niin ka hria. Chak tur zawk pawh hriat thiam a har. Judge te rilru pawh hah ve ngawt ang. Judge te rilru pawh a buai ve mam mam mai hi ni. Zesei ta ang khan NBE Tata Motors Clash of the Stars 2025 bout lina a ni ang chu exhibition bout kan thlir zo chiah a judge te result kan nghak mek a Rara Kawn leh Andrew Pachuau Mizo te zinga entertainer tha ber ber te zing mi pahnih boxing hmuhnawm tak min rawn chhawp chhuah sak a an fakawm khawp mai kan entertainer te zing master i ti ve thei nge a kei chu ka duh lo nakum lampang te i ti ve leh mai ka tiat pui an awm lo a ka wait ka wait ral a khi a la chau lo nasa a la chau lo a va pui ve a la chau lo nasa a ni pui ve kha chu chu chuan a peih tawh lo a en hle hle mai Chu nungchang that ber chu mawlh a ni anga tun tum chu a nungchang khi a tha hle hle sin. Aw eh hei mi pui thawm a pui miah miah ve. A va han ropui helh helh ve. Ralan kawr a hak ah khan Drew khan kawr ka nei ve tho lawm a ti a kawr a va dil a tunah khan kawr an ha ve leh phawt dawn a. Kawr ruak a result puan tih vel khan duh lo. An duh chiah lo a ni. Mahse a t-shirt pai an lo hmu zo lo a, kawr fual kha chu ha peih tawh lo. A tirah khan ko bawk in lukhum nen kawr fual nen a pui a chi peih tawh lo nen. Le kan hriat chak ber result ngaithla ila kan beisei ang result a ni nge maw. NB Tata Motors Clash of the Stars 2025 Exhibition Bout inhnek round li hmuhnawm tak kan en zawh taka judge ten point kan pek dan hetiang hi a ni. Judge number one, 36 40. Judge number two, 36 40. Judge number three, 36 40 niin unanimous decision a chak zawk chu blue corner, Rala! Unanimous decision chiang lutuk. 36 40 and 36 40 hliah kan hmu a ni. Rala kha chak ta a ni. E Nuruati pawh lawng ngang mai. Naktuk zin chuan vawksan hmeh ngei dawn khi a. Thenawm khawveng te sawmin vawksan hmeh ngei dawn khi. Lawm lohna chi a ni lo. Aw siu leh ta kha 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 lawm kan beisei a ti leh dawn a ti leh dawn a ti leh dawn siu kha kha rala a ni kha rala kawn kan duh em em chu kha kha a ni. Siu tel lo chuan rala kim lo. Aw a patling leh tlangval chu inang thei lo ni ti mai ang ta rawh. Patling leh tlangval chu inang thei lo aw. Thawmhnaw nan inang tawh hek lo. Kan host Angelina Paul. Drew, i tan chuan professional boxing i khelh vawi khatna a ni a, i experience min han sawi sak ve hrim hrim ta che. Aw, ka lo keng ve dawn e. Aw, a hmasa i Zeira KMP Entertainment buatsaih Clash of the Stars chu rawn kal zawng zawng te lawmthu ka sawi hmasa ka inkhel te en duai rawn kal avangin chuanin ka experience chu Papui experience ang tho. Boxing hi lo ha thlak em a, sawi vak tur a awm ka hre lo a, mahse ka rin aiin ka lo ti thei a, chuan tun tum ka experience leh pakhat chiah tun dinhmun hmachhawn tura thuthukna ka siam hma hian kg 85 ka ni a. Chuan tunah chuan 75 ka ni a, kha kha a cheng ang zawng chuan cheng tam tak man a ni tawh a, hei tiang hi ka la thleng leh zen zen tawh pawh ka ring lo a, ka lawm a, a ral a, ka unaupa chungah lawmthu ka sawi a, ah ka tum angin ka khel lo a, i fit lo fit zawk a, chuvang chuan zeinah hian kan in trust tawkna zawng zawng kha i fiah thei kha ka lawmpui che. A ni. Chuan sawi tur dang, fanu thar ka nei a, ka chhungte min rawn ṭawih awm thei lo va, i ina min lo en a nih chuanin theihtawp ka chhuah ve ni aw tih kha ka sawi duh a, ka lawm a ni e. Jura chungah lawmthu kan sawi. Khawngaih takin ral a lo chhuak ve se. Computer hma thut nen chuan a inang lo khawp mai tiraw? Ang lo rap. I experience te i duh apiang te han sawi ve ta che. Aw. A hmasa berah chuanin Pathian chungah ka lawm a. Ka tawngtai na hla ber chu Lalpa he event hi hlawhtling ngei theih nan tih ka dil thin a. A chhanna ka hmu a, Pathian chu fakin awm rawh se. Misual tawngtaina pawh hi Pathianin a chhang thin. Chuvang chuan a va ropui tak em tawh le Drew-a eh ka rin aiin a hnek thei zawk a kei pawh ka ti a, eh han knock out mai kha ka tum a, city vel awi awm tho na chu tak tak a nia mahse a fit ve tho a fit lutuk a ni Drew kha round ruk te chu kan tlin lo ni viau ang chuanin min sponsor tu te kan sawi lut lawk ang miss. Ka chu ka hal tuk e J pathum triple J ten min sponsor a bual dim nen ka lawm em em a chuan organizer KNP chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni an thawk rim hle a ni ka lawm e u Tawia te in bye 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 u chuan next fight te pawh kha a awm dawn maithei ka lawm e. Kan van nghak hlel em? Rala kan lawmpui a, ka la ni zel turah duhsakna kan hlan e. Siu vawi thumna a pui khawp mai a, Rala kawn. Le le le. Aw, mipui lam chan ka ti ve thung ang. Zanina helai hmuna lo pungkhawm tur hian online leh offline in ticket kan lei theuh a, kan ticket kan la kawl em?